Logistics Official Production. Lalpa Duhtak Hmangaihber may nen kan in kalsan angai si Khawngaihin lau venghim tlatang o Amah avanga kanata PUI kasuya duhloh zawng kalau umani chuan ngaihdamna rawn dile Hmangaihber khan hringnun thunun har tak chanti ring tisa ngaihtuahna zawng atin zawng asin thlakhlel na le chak na reng neilo hial khopinisin hringnun hi hasia Mahse Lalpa Duhtak nangiro chuan min siat pui ruala duhloh zawng kalau khosalek anih pun min ngaihdamna Lalpa Duhtak thunun nge lau kir hi duhloh xóa ngai lau tu zawng ni in min puyang che yo ya min ti chak tri he kho ve ro lu aya ka ngai lu zo ima